zirlai zong zong te kum sang ni som ni pakhat kum thar chi bai ka buk chewa hei kan zirlai kan ti chuak lo rei ta khop maya computer ten chereng ro na kum thara chuan exam te lo nai chho to a kan zirlai te zir chho tran le do nila a tha ange voina hian the Rattrap kan zir do na ni flamingo zirlai buwa pros zirlai palina khania chu voina hian kan zir do na ni kan zirlai zirtur hi Selma Lagerlof zia ani a ani hi a chanchin toite han soido nila November ni som ni sangkhat zariat somnga pariata apianga March ni som paruk sangkhat zakwa somlia athia Swedish mi ani a nge zirtir tu ani a thuziak mi ani boka tichuan kum sangkhat zakwa pakwa khan Nobel Prize in Literature lo dong nge a Nobel Prize a chuan literature huang chung bi ka chuan meichia zinga Nobel Prize dong masaber ani nge ani tichuan chu mai ba ka chuan Swedish Academy a meichia member ni na pek masak ber ani nge a chutiang chuan masaber ni na kha anei nuala thuzia ka wangte in ngai san le choi moya hlo viau maya chu ama chanchin tlangpui ani a achievements te kha kan han tar lang boka tichuan athuziak zong a hian mihring te sual tak anga lang te po kan nun chung ril taka mi thatak kan lo ni thei zia tarlan na aziak na sa ema chu athulai muwa ada na sa in riat thiam ton na lein mangai na athuziak a hian ada poimo ani he thon thu kan zir tura hi Sweden rama an mines abik takin thir iron ore an lai chuana khami hun be chana zia khani a thon thu a hian characters an tamlem lowa changtun tamlem lowa changtu pa ber hi the peddler or the stranger khani meya the Rattrap seller khama sajo thangzuar tu pa khania ti chuan alangsar le a chuan Edla Wilmanson a oma chuan the Iron Master a omboka Ramsjo Iron Works nei tu ni a Edlai pa khani boka ti chuan the Crofter the old man kha sajo thangzuar tu pa lo khongaya a inari atir tu pa khani tin characters dangkan mu te chu an thir deng ho tu ber master blacksmith khani ti chuan hnuah atranpui tu ama atranpui tu apprentice kha alang boka abak chu midang an omlem lo ani trumdanga kan tiang bokin athon thu pumpui kan soidon lova atlangpui in hriat thiam theina turata na atranpui tu turang lekha kan soile dona avai soidon chuan he thon thu phei chu sei khop maya chuwang chuan avai in kan soi lovanga intana tangkai thei tur om tok phone kim tok si in soi kan tum le don ani he thon thu the Rattrap a chang tu pa ber kan mu hi in le lo nei lovani kholaya te arem chana pianga tikhang kal kualin ariak lor mai thina arem chanang angin tikhan athil nei theyang ang mangin sazu thang te siama chungchu azuar kwal pa ti chuan avak vel thina in le lo nei leim lovani ti chuan ama ngai dana chuan khovel hi sazu thang lian pui ani chu chuan mihring tena kan i turin kan i zong tak chacha aron manga ti chuan chumi chu kan han lak vele kan han ban vele chuan khovel hian min oka min ti hlum mai thina thanga min oka tikhan kan tang mai thina ni ti kha angai dan lian takani ti chuan tlai khat chu inte takte mai hi adwa vel na khana thleng hlo maya chuta chuan putar pakhat hi lo chenga chupa chuan alo lom em maya cho te lo pe vai hlo zuk tur te lo pe ti chuan ti te forin an hlim dun em ani chuba ka chuang kha pa kha putar kha eizon na chu bong nute zuar ani bong pakhat nei ve a bong nute hral na khan a intung nung ve shram shrama tunma chuan khalai bul hnaya thir cherna mun Ramsjo Iron Works khan athok ve thina amai ro chu tarta ka wangin athok theita lova
ama intun nun nan bong aneya bong nu te asal thrin ani kapa khan kom tura nei lo em awangin kha sa zu thang zuar tupa ron kalpo kha lo lom em maya eng china khan nge alaka in sum tur ti po hre thiam lovin khaminia poisa tho chu ve chun cheng som thum ti mai ngo 30 kroner abong nu te shalna tanga poisa mu ve chun te po kha ada thatna nin lam a mu hlo maya ti chuan apoi chhota ani o atuk zinga chuan khaputar le ami khwalpa changtupa berakha an chuak ruala anin then ta ngalani masela hnu rei lo te a chuan ami khwalpa chu lo let le in khapa poisa ada na hriat awang khan tukver dar thalang ti ke in a poisa kha ruk chu a ruk sakta ani ti chuan poisa ruk awangin a hlau thonga kongpa ngaya kal chuan an man chuak ang ti hlavin ram hnuai lama kong te zo in aluta a masela kal thui tel tela abo na sa tel tel maya ram hnuai a khan chuale ngai na shelovin abo ta mak mai ani amang ang em maya chuta chuan ngai tua chuak ta atira kan soi chia khoweli sa zu thang lian pui ani a tia alo ngai dang kha adik ta che na ria chu khoweli na chu cha khapa poisa cheng som thum le ka kha itin alata ti chuan khovel chuan a thanga ot a ok ta a thidon ta ani ti in ain ngai tua buai man hial ani ti chuan chau tak mai na muwa an muchi abengin lei an si chi kha thilin churi dup dup ri hi hrit a hreta a ti chuan mihring an awm hnai ni ti hre thiamin man mo takin a pana iron works kha va thleng ta hlol ani ti chuan chuta chuan a luta an thir ro na mun an ro tuina mai ti mai ang an thir ro na hmuna khan mai an chem reng awangin meilum te a in ti chuan chuta chuan atom hul ve ta a masela kha hmuna lo om an thir deng pa le abula na thok apprentice khan enga te va kan lo ngai lo biak pon lo belowa no phei chu an lo not bo chuang lo wani amaro chu an lo welcome viau lem lo ani chu iron works chu papakha thau satak mai ta hi ani atlo po ron tlo fo thina chumi zan po chuan aron tlo kha sazu thang zuar tu pa vot ti tak mai meilum ai lo thu khor hlan po kha wa muta ani ti chuan an en chianga chu pa chu mana sipaya atran pui to kha ni in a hretlat maya chu pa chu ming captain von stail ani khatianga a thian pa ni a hriat chena tur in po nei lova a thir cherna hmula lo tom hula meilum lo ai mai kha khongai em maya ti chuan a ina hopui turina soma anu pui boral to thute afa te mundanga ada awanga afanu nen chawa ina an om thute le christmas man pui turan nei lo thute kha ashrila kan ina christmas min ron man pui shram te tin nasatakin a somani kha Rattrap seller kha sazu thang zuar tu pa po khan an highway le khan kanilove lo ti that ve mai om khan ni amaro chu kha mi ho sapa khan poisa emo apek ve ringin a thian pahlui ani te chuan poisa te po min pe mai thesin min hai mana ti in kanilove lo ti du big lova masela a ina kaltura somta ka kha chuan man chua hlau le sia a hrea hupur em chu wang chuan a nial ngara iron master po khan asom chuak zo ta lovani ti chuan hre tak chungin iron master chuan ho santa masela rei lo dewa chuan afanu etla will manson kha aron tir le ta thunga chupa wa mu chuan etla chuan hetianga I om hi kan rem ti mi lovani chuwang chuan ei khongai in kan ina chuan mi ron pan ram te ti in avasoma khatia nula ina somta ka kha chuan an hial hreta ti chuan azuya etla chuan korlum thatak mai ron ken boka chumi hachung chuan anin zui chuaka sakor to lai lira chuang in ti chuan an in lam chu an pan ta ani etla khana duat em maya khongai em maya khapa ina a hre deuh ni a hriat awang khan kan ina I rong kalanga zalen takin ron lut ang che in zalen takin du hun min chu asan le theyang ti in alo in tiam bok ani etla khan ti chuan azui ve tamai khani ti chuan a mungal ta charchara atuk zinga chuan
an bual faya a mai a mul han buklu tuk te khan han me fai sakta ka chuan etla le apa khan an han mu chuan the iron master kha in nei tu pa etla I pa khan a thian pa ni lovani ti kha hre chuak le ta si a Captain Von Stale amo ati kha alo ni reng reng lo maya chuwang chuan iron master chuan min bumani police kan biange tin police kha kowatuma amaro chu sezu thang zuar tu pa khan khatia alaka police kawan han tum kha chuan alo du bi khau lo maya sezu thang theory boka kha khovel hi sezu thang ania ti boka kha ti khan a hril chhole ta a ti chuan kha iron master ngei po khan akina chuan khovel hian ala man chuak ve ang che tin avaulok deuh ti nge nge ani ti chuan kha iron master po khan khatianga thufing pui mai kha pa trop nok ve takin a soi kha alom riawa chuwang chuan police chu ko le talovin kanin hi chhuwa san ro tin a hnot chuak ta zo kani masela khatia a chhuwa ti ran tumta ka khan etla khan ni love ani hi kan ina Christmas mang turing kan som to aron mang ngei turani kan hno chhuwa le hi kan ti turani love kumtlua ni na va ka tom hul na tur le thom na lum tha po nei lova chuwang chuan zan khatlek Christmas chung lek tal chu adam chunga voi khat na reng reng turin kan ina hiang Christmas lim takin lum nuam takin puar takin mang ve ro se tin apa laka khana chanta ti chuan apa po chuan lung silo zetin afanudu dan chu pompui veta ani ti chuan tu takin an enkola amude ngora tura omchangin a eile topa abak chu mungar ngara etlain mu dana chuan hadam takamut hun nei ngai mi alo ni ina ngai chu wang chuan a khonga ile zual em maya anina omchung ka chuan adu tokin mu sela adu ani ti chuan amuta ngar ngar reng boka ti chuan Christmas ni alo nia Christmas urlok nia an ei tur siam zong zong tele khatiang zong zong ei pui hnuah khang Christmas ni alo thlengta ti chuan zinga an mi khwal pa lamuta wangin etla te pa fa kha in khom turin an kala ti chuan chutan in khom na chuan mi pakhat sezu thang zuar thrinin an putar te poisa nei zong zong a ruk sak thu kha an hreta chu chuan etlai ril ru kha ti hreom em maya khapa an ina lo som lut mai le mi thatak anga khatia lo dong song mai kha hreom ati em chu ba ka chuan a pa la chuan alo trong el khuma kan inai ron hroi lu pa chu fel hle mai ka kan bung ruwa te kha eng ma umalo om to lowang laki mangem o ti te in afanu kha a hau ti a trong el khum dewani ti chuan an va ho chuan an rin ang ngein an mi khwal pa chu alo om to hau lo maya masela rin lo tak main an ina tangin eng ma ruk chuan e lova ruk chuan nekin etlai tang khan thilpe kalo nu chuya nge ti chuan chuwa thilpe ka chuan a fun na khan honga sazu thang tero te a oma chumi chunga chuan a poisa ruk kroner somthum baka lekha kutziak thavak lowa inziak hi lo omboka chu lekha chuan etlai kha angil nei na wangin lom thua shrila chuba ka chuan khovel thanga ka ok tur lakatangin min chan chuak ani chuwang chuan he poisa hi khaputar te hne na khani lo pele le don nia ti in lekha anu chia nge ani chumi nu chuan etlai kha lom em a amhangai na khan kha petlar kha angai tua dan te thlak dang lamani ti kha a hre chho a hre chun zom ta boka chu chuan ati elom em a chu ba ka chuan kha Rattrap seller khan a ming kha Captain Von Stale ti in aron ziak nge ani khati zong kha thon thu chu ni khata hang Captain Von Stale chung changa khan han soizun chun zom lok ka du in exam huna Captain Von Stale hi true or false ang po in multiple choice question ang po in rongkal ta sela the Rattrap seller kha aming chu Captain Von Stale ani ti in rongkal ta sela ani tak anga zia ve the ani amaro chu ni na taka chuan Captain Von Stale kha chu Iron Master thian pa kha ni ani emoti in the Rattrap seller kha Captain Von Stale ti na ko mai ani chuwang chuan aming tak ani lowa he thon thu hian kha mire thei pa kha aming alang lowani ti kha hretela ta na thaw me ti chuan a thon tu ka kan zir zota kan hriata ta na poimo em mai chu he thon thu ina soitum lian tak pakhata chu
mangai na le in hriat thiam ton na bok kha ni etlai khan mangai na kha mira thei hne na khana lantira ti chuan athil ruk sa po peklet le hiala du pha ani khatianga mangai na dong ngai lovina mangai na don khan anu na ngong em ani chuwang chuan mangai na le mihring in kara in hriat thiam ton na kan zir chho zel na engang point lekha thiam chhovila engang point hlotling chhovila midang te hriat thiam na le mangai na kan nei kha apoimo em telani ti kha kan hriat atana tha ome a moral hi apoimo em thrina ni ti kha kan soifo kha chubaka chuan kan soifo thin angin abu chiara kha thei ngil lo ula uluk takin voi ni voi thum a thei chuan voi li voi nga atam thei ang ber chiar chuak kha in hriat thiam na atana tha berani zirlai ron ti chuale vat kan tum don nia ti chuan channel hin lo subscribe anga suggestion kalpui dan tu thajok in hriat po in comments lamain ron zia kanga atiang khan min fin chua zel don nia